Hei tukin zing laksih lei khi ah hmu duh te in awm a ah kan rawn ti lang ang e tlem a zawng heti hian hei kan kawng kal ber na kha hetiang hian a khi chat zo ta a a chhak lamah hian tui a luan luh loh nan tin V C ten ah theih tawpin an dal a heng lai hi kan kalkawng phei kha a ni a heti hian hei ah mihring tan pawh hlauhawm khawp deuhin a khi reh ruah mai a he lamah te pawh hian hei pu Lalramthlana te in hmun tur hi an sa leh ngam dawn lo va an ni pawh hi an in an bungrua te an thiar chhuak a tichuan helai ah hian leh khimi huan chhung lamah pawh hian hei ahh pu ruat te in khan thiat mek a khing lai te pawh khi a tla hniam ang reng khawp mai a ih heti hian khi phei zelin he lamah hian a kawng tan zawng ang te tiang chuan a a ni phei zel a heti lai hei hian kal zel anga heng lai zawng zawng hi rah pawhin a dup deuh tawh a lirthei eng chi mah kal ni lo se kan tia chuan helai hi a tawp ti mai ang a ni a helai pawh hi hei fit chan ve dawnin ih a khi hniam leh ta a tin khung lai ah khuan hu kan hmu thei maw an zoom ang a thlan eng emaw zat an inphawrh tawh a chuan heng lai kan awmna bial hi kan veng chuan saitlaw veng kan ti mai a ih chung lai chu a ni deuh ber a tin tuna kan kan lak chhak lam ahh Pu Chhuanawma te kawmthlang te pawh khi a khi nasa ta tin hei Pu Biaka hi a bik takin sum tam tak sengin an sa a chawlhsan loh thei a ni ta lo a a hnuai lam khu rema luah mai a a floor hi slab a chung han tih leh tum kha a nia mahse hei a tih ngam ta lo a hei a in bul mai kan hmung a. Ih hei a rod te pawhin a rawn kaih kunna bul mai heng lai te hi a khi chat ta ruah mai a tin a inhnuai chhung te pawh khi a khi nasa ta mai a ani pawh hian chhunzawm dawn ta lo a ni tunah hian mi inhnuai luahin khawsa mek a ni.